some better days. Looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. Don't think that my head's on straight, gotta keep it and grip it and go and get an X-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young one, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. 'Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an X-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. Tunah hianin lunch kan ei zo chiah a chuanin kan pa hi a easter egg tur kan lo dah that sak a maw ka fapa pakhat ania ni hi chu naupang ang deuh khanin a easter egg tur kha kan lo dah sak a hei hi tunah hianin a hawng mek a aw hemi easter egg hi chocolate a ni ta a ni a chhungah hian surprise a awm a hei hi Gemma ta turin chuanin chocolate kha kan ei dawn a ni umm. Gemma hianin chocolate hi chu a duh khawp mai a hei keih hmiah hmiah mai a ni. Choka a tawh. Wow. This is chocolate surprise chhungmi dinosaurs. Dinosauro. Giusto? Dino dinosauro. Dinosaurs. Gemma puin rem khawm sak dawn ni. Hei chocolate a chocolate a kha ania maw tike a tui reuh lutuk hei. Heta hi ka cappuccino a awm a ka coffee kan han en ang e. E amore mio chocolate kha i ei hnem lutuk ania aw ei hnem lutuk chuanin i pum a na ang hei vawiin ni ah hianin aw chaw ei khamah hianin tunah hianin hei coffee kan in a kan in zau ang a kan han in zau ang a kan pa in hei ka nu leh pa te ah a zinna maw a hnathawhna hmun hla tak mai a mi atanga thil lo hawn te kha vawiin ni ah hianin a pe ve dawn a a farnu te ang te pawh. Chuanin a farnu thung hi chu kan pa nau hi hna a thawk a rawn tel ve hman lo a kan zingah bakah ani hi chu ahh eng nge kan vengah pawh hianin a cheng lo a nu leh pa te bulah pawh cheng lo hrim hrim ta veng dangah a cheng a. Ahh hna hi thawk nasa em em mai a sunday te pawh hi a chawl lova kar khatah hianin aw Sylvia hi vawi khat a chawl a nih chu Wednesday hi a off daih ve a nia chuvang chuanin kan zingah hianin a rawn tel thei khat lutuk a a nu leh pa te hi kan lo pe hrih anga a thil pek a lo hawn sak a pawh kha nakinah an ni hi a rawn tlawh remchangah khanin a rawn la ve leh mai turah a ngai ila ahh hemi zawhah hianin coffee kan in zawhah hianin. A nu leh pa te thil a lo hawn sak kha a pe dawn a nih chu umm kan lo thlir ho dawn nia aw a thil lo hawn hi kei pawh hianin ka la hmu bik miah lo a a thuk ru tut tut zel a a nuih zat thlak tawp in lo en dawn nia aw. Aw lukhum hi a thil pek hmasak ber a ni a thil hawn hmasak ber te zing ami a thil hawn te zinga a pek hmasak ber a nih chu. Tuna mi hi kan hmuh ang hianin a chhungah hian scissor leh knife chi hrang hrang kha a awm a nih chu hei hi maw. Victorinox. Made in China. No, no, un cazzo. Un cazzo. Oh raga, questo qui dalla Svizzera è andato in America. Switzerland. Eccolo qua, Swiss. Ah, Switzerland, ok. Dalla Svizzera in America, dall'America in Italia. Hetiang thil i hriam hreh inpek reng reng hianin a dawngtu a te khanin ah a pek a te khanin coins emaw kha an pek let ve a ngai a chu chu nachin khanin kan pa hianin a pa hnenah hianin coins fifty cents a lo dil lawk tawh a ni maw. What? Ki? No blue. Perché Gemma. Carnival t-shirt. Apri una. Apri una. Ap Sì, quelle sì. Extra. Oh, carnival team member. Cane questo. Eh, capito. Amore, Gemma, come here. Ascolta. Vabbè, adesso ne Così almeno se vuoi lavorare ti do anche questa, vabbè? No, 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 Amore. Appena ora lavori. Questa mi Mi piace. Bella questa. Mi piace. Poi dici che non ti penso, eh? Potevi portarla prima quando va a pitturare. Porca Gemma. Be careful Gemma. Questo è per pitturare. Deve fare È stretta qua? Qua è stretta? Tabasco. Quando riparti? Tabasco hi hei hi keipawh min leh min lo hawn a hei hi ka lo ti lang lo a. Lei tur awm tho ta heng a mahse Mexico Tabasco hi enge a taste a danglam ta maw hetah pawh lei tur tam mai lei chu. Questa è bella. Allora qui l'ho vista, l'ho vista. Te che dici? Usa. Dici. Com'è? Bella. Grazie Michele. Poi? Poi, questo è per te. Questa, questa, peccato che non ci sei quest'anno, mica Natale. No. Questa mi piace. Christmas kawrlum. Ma è un pigiama o no? No. No, queste proprio si chiamano Ugly Christmas Sweater, cioè che vuol dire la brutta maglietta di Natale. È bellissima, a me piace. Sì, lo so. Non sei venuto d'inverno. Che bella che è. Sì. Jingle bell. La volevo comprare anche all'Inter. Ah, mi piace questa. Anche la S. Bella. All I want for Christmas oh, is a carnival cruise. Di Natale, no? Che? È vero, no? Almeno quando vado a fare i furti. Torch light, isn't it? Torch light. La Maglite. Maglite, original American. Sì. With the battery. Dai, poi basta. Questa è per te. Hei pawh light chhun. Tutte cose che gli piacciono, eh. la faccia. 1000 1000 watt Ora, dopo anni. 1000 watt Che ha cos'è? amore Che cos'è? È una torcia. Che cos'è qua? Quando sei andato con quello che conoscevi? Quindi di notte non devo più dormire io. No, devi andare qua. Apri qua. Con questo vedi l'indicatore della batteria e lo carichi da qui. E l'altro? Mipa ho lawm zawng. No, no, questo è, è sempre per caricarlo. Questo? Questo è per papà. Tutto papà. il lavoro. Tutto papà, mamma non c'è niente. Mamma mia. Bello questo. Sì. E questo è per papà. Oh. Sì, bello questo. Questo è per lavorare. Wow. Sì, Chi è? Eh sì, bello. Queste me le lasci a me, eh. Pa. Hnathawh nan Questo kei pawh an ka nei. Questo me le dentro. Gemma, Gemma! Puoi picchiare anche a io me la metto, la metto io nel cassetto tuo su. No, no, lasciami qua che. Tieni mamma. Gemma no. Wow, a me me lo dai questo, perché? Perché sì? La matrioshka. Originale. Originale, con Putin. He thil hi a cute tawp a maw Russian president lo ni tawh ho te leh Putin a hei a lian ber hi Putin a nia chuanin a hawng theih zel a hawng theih zel a a te ber thlengin a awm a chuanin he thil hi kan pa thawhpui officer pakhat Russian mi ina kan pa kha a hawng dawnah gift a pek a nia a nu pe daih nih hi dawn tawk lai te tunah chuanin ka nu thil pek pek hun a ni ve ta e. Questo è per te. Che bella, sì, grazie. Wow. Bella, grazie Ti amore. piace? Tanto, infatti me la metto. Ma guarda, guarda il marchio. Mi vede? Ah, Tom Figure. Ti piace? Sì, bianca, come si usano ora. Bella. No, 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 no. La borsetta che Bella. insieme a quella ci metti questa. Uh, oh yes. Bella. Tieni. Sì, bellissima questa. Come maschera questa. Si è brugnata adesso. C'era la mobro, io Guarda, guarda. Bella. Ti piace, ma? Sì, tanto. Ti piace Gemma? Bella, grazie amore. Grazie, sì. L'ho pensato. Mi hai pensato sì, anche tanto, sì. Molto bella. Questo non è, no? È il tipo di borsetta che ti metti te, vero? Wow. Tuna bag a brown hi maw purse a brown hi a nau a farnu ta tur a ni a hei chu ka rawn ti lang chiang lo mai ang amah awm rih si lo va kan bengchheng nuaih nuaih em keini chu kan ri nuaih nuaih zel mai a nia e chuanin bag lo pawh hi khami Pandora bracelet a mi tur kha a hawn tel ve bawk a chungte pawh amah awm si lo va ama phalna lo chuan a ta tur mahni se ka rawn ti lang lo mai ange aw.